Tunlai kan khawvel dinhmun han hmuh hian han ngaihtuah hian thil thleng te hi a rapthlak thei khawp mai. America ram ropui ber leh a chhehvela thil thleng te hi a rapthlakin a chhe ber deuh thaw hlir mai. Tun hnai lawk hian an thleng zut zut mai a, thlichhia a tun hma zawng zawng aia rapthlak leh nasa zawk an thleng a. Mi inthahna a a history pawh la thleng ngai lo ang hu aia nasa zawng an thleng mai te hi heng hi han ngaihtuah hian lo kal tur hi lo kal dawn tawh aniang a a tih theih mai awm e. Vawiinah hian kan sawi duh chu dan leh khawngaihna a ni. He thuchah pawimawh tak mai kan rawn zir tur hi kan hriatthiam theih turin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak van a mi. I thu thianghlim tunah kan ngaihtuah ho dawn a, nang kan zirtirtu a lo tangin Thlarau Thianghlimin kan za a, min pawl min awmpui theuh turin Isua hmingin kan dil a che. Amen. Bible chang i lo chhiar ang, Korinth thawnkhat bung hnih chang hnih. Isua Krista amah ngei khen be a awm thu chauh lo chu in zingah engmah reng hriat ka tum lo kha. Paula chu Korinth khua lo kal a, an hnenah chuan Isua Krista amah ngei khen be a awm thu chauh lo chu engmah in zingah hriat ka tum lo kha a ti tawp mai. Kohhran hmasa te khan Kraws an uar khawp mai a, thu dang sawi tur an nei lo mawn chu tih mai tur. Amaherawh chu chumi kraws tak maia chu Greek ho tan atna, Juda tan tlukna a lo ni tlat bawk si. Heti hian Korinth thawnkhat bung khat chang 18 ah chuan kraws thu chu boral mek te tan chuan atna ni si a, Keini chhandam mekte tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni. Vawinia hian zawhna ka zawh thin chu enga ti nge maw Paula kha khati e mah Isua Krista tan a inpek mai niang aw? Engkim huamin a zui tawp mai a nia. Enge chhan kan tih chuan Kraws a ni tlat. Mah engmah dang a chhan dang reng reng a awm tlat lo mai. Paula chuanin Krista hmangaihna in min tir lui a ti tawp mai. Krista hmangaihna tir luiin nang leh kei hi kan awm ve em? Korinth thawnkhat bung kha chang 22 ah Zentel te chuan chhinchhiahna te an phut thin a, Greek chuan finna an zawng bawk thin a, Keini erawh chuan Krista khenbeh thu kan hrilh thin a nih hi. Chu chu Judate tan chuan tlukna a ni a, Zentelte tan aa thlak a ni an ti a nih chu. Helai hian kan han hmuh chu Krista khenbeh thu kan hrilh thin chumi chu Judate tan tlukna a ni a, Zentelte tan aa thlak pawl a hi. Greek finna zentel, Greek ho finna zawng zawng zir chhuaktu a ni a. Juda mi Farisai te Farisai an dan leh dun zawng zawng hre vektu a ni bawk a ni. Chung chuanin Kraws kha an tan chuan atna leh tlukna a nih zia te pawh Paul hian chuan a zuk hre chiang khawp mai. Greek mite chuan ti hian an sawi a, Kristiante Pathian atna chu khawvel a siam te te a, sual a tluk tir a, tlan turin a fapa a tir leh nia maw le an ti. A thlak an ti em em mai. Pathian hmangaihna hi an van hrethiam lo tehlul em? Greek mite chuan an pathian chu Olympus tlangah hla tak maiah cheng a awm a, ama mi, a mihring siama te nen chuan inzawmna reng reng nei lo angin an sawi tlat mai. Paula. dinhmun nen chuan Paula te thuchahkin nen chuan va inpersan teh lul em? Anni chuan Greek mite chuan, Mitin mai hian Pathianna kan nei a, thatna tlem tal kan nei chu chu kan ti thang mai tur a ni, an ti. Paula chuan, Mi zawng zawngin thil an tisual tawh. Pathian ropuiin an chang pha ta lo, a ti tawp mai a ni. Greek mifing pakhat Luciana an tih chuan, Kristian an tih te atna chu mi pakhat Isua an tih biain an buai em em a, a nun hial pawh hlan an huam a, chu mai pawh chu la ni lo, a hnung ka zui e an ti a, a dan an zawm a, an ring tak tak nia mawle an ti a nih chu. Isua, khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng siamtu chu he khawvelah a lo kal a, ama mite hnenah a lo kal a, ama miten an lawm si lo. Khawvelah tlawm berin a rawn piang a, tlawm berin a rawn piang a, amar chu Juda ten Messiah an lo beisei chu Rome awpbehna hnuai atanga zalenna pe turin an beisei a ni. Bethlehem bawngin tlawm a lo piang a, mite zinga thang lianin mi hmusit leh endawng a ni a, a tawpah thihna zawnga thihna rapthlak ber Kraws-ah thi a ni. Pilatan Isua an tih hi engtinge ka tih dawn an tih chuan mipuiin Kraws-ah kheng bet rawh, Kraws-ah kheng bet rawh tiin an au dual dual mai a ni. Kraws chu i tan leh ka tana kan put tur chu Isua Kristan kan tan a pu a. Aw hemi Kraws-ah hian nge kan hmuh kan tih chuan hmangaihna tar chhuahna nang leh kei hian kan hmu a ni. Vawinia hian nang leh kei hian Kristian kan nihna chhan lian ber mai chu Kraws hi a ni. Kraws hi awm lo sela chu Kristian hi a awm reng reng dawn lo a ni. Chuvang chuan nang leh kei hian engkim huamin Krista hnung hi kan zui ve dawn lo a mi? Kum zabi pakhatna leh pahnihna lai velah khanin Kraws hi kawng sirah ten phun a, hmun hrang hrangah hmuh turin a awm vawinia pawhin hmuh tur a la awm fo mai. Amaherawh chu vawinia Kraws kan hmuh dan leh khati hun lai Kraws an hmuh dan chu dang daih mai. Anni chuan Kraws an han en khan hlauhna leh ṭihna in an khat a ni. Misual chu Kraws-ah thihna rapthlak bera khenbeh tur a ni tih Vaukhamna petu atan kawng sirah te, highway kawngpui bulah te cross an phun thin. Vawinia chuan cross chu inchei nan te kan hmang a, a then chuan cross an siam a sumdawn nan te an hmang a. Tiang chuanin in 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 chhut inchhip zumah te biakinah te kan tar a hmun tin maiah cross te kan awrh a, chu chu A keimahni incheina leh min tihzahawmtu tan, mi ngaihsan hlawhna tan kan hmang zawk a ni tlat mai vawiin ni chuan. Amaherawh chu na duh tak Kraws in apiang hian thil pawimawh tak tak i hriat tur leh nang leh kei hian kan hriat tur a awm tlat mai. A pakhatna chuan Kraws kan thlir hian Pathian dan hi a danglam thei lo a ni maw tih chiang tak in kan hre tur a ni. Pathian dan thlak danglam thei ni sela, ropuina Lalpa he khawvela lo kalin Kraws-ah thihna rapthlak ber a tawrh a ngai reng reng lo. Mar chu Pathian dan chu nungchang a ni a, vanram rorelna inngahna bul a ni, hmangaihna inngahna chhan a ni a, chu vanthlak danglam theih a nih tlat lo vangin Pathianin a fapa mal nei chhun a pe. Chumi a nih lo chuan khawvel leh a mihring siamte chu boral mai lo chu. Hmabak an nei lo tlat. Kraws kan han thlir hian thil hriat chhuah tur pawimawh tak mai pakhat dang kan nei a pahnihna chuan i sual leh ka sual hi kan sim phawt chuan min ngaidam thei a ni tih a van thlamuanawm tehlul em ti rawh u. Rom bungthum chang 26 ah chuan amah ngei chu mi fel a nih theihna tur leh Isua ring apiang thiam chantir a nih theihna turin Krista chu hlanin a awm a ni. Thisen lo chuan sual ngaihdamna a awm tlat lo. Chuan Isua Krista khanin kei leh nang misual, mi fel a min siam turin Kan sual min ngaihdam theihna turin a thisen a far tir. Chuvai min ngaidam a, mi fel a la ni tlat tho. Engvang nge? I tan leh ka tan a thisen hlu tak mai a far tir tawh vangin. Chuan Kraws kan han en hian i tan leh ka tan a thil hlu tak mai chu kan sual te chu sen lar angin sen tawh mahse, Senduk angin sen tawh mah sela, vur angin a var leh thei a ni. Isua Krista fel hnuin, tlen faiin a thisen a silfai kan lo ni leh thei a ni. A dawt leh chuan Kraws kan en a, kan hriat tur pawimawh tak mai chu hei hi ni tlat mai. A pawimawhin a khun khan khawp mai. Chu chu nge kan tih chuan Misual a sual a sim loh chuan a boral dawn a ni a ni phawt. Ezekiel bung 18 chang leh chuan misual chu a thi ang a ti tawp mai. Chuvan kan sual te kan sim loh chuan kan boral ngei ngei dawn a ni. Kawng dang reng reng a awm lo tih hi A nem nghettu chu Kraws kha a ni tlat mai. Kan sualna nen, kan felawhna nen vanram kal thei tur kan nih chuan ropuina Lalpa kha Kraws-ah a thih a ngai reng reng lo. Marawh chu chu chaw theih tlat si lo vangin Mihring a siam a hmangaih em em mai te chuan chhandam nan lo hmuh ve leh theihna turin an sual te sima a lam an lo hawi a, a tana a nun an rawn hlan a, chhandamna kawng an hmuh theihna turin Isua'n kawng a hawng leh ta. Kalvari tlangah a nunna hlu tak mai a pe a ni. Dan hi Pathian dan hi enge maw a pawimawhna ni ang aw? Spurgeon-a chuanin dan hi kum khaw daih a ni, boral thei a ni lo tih danglam thei a ni lo, a ti. Martin Luther-a siamthatna hmahruaitu ber chuan tian a sawi a, Dan thlak theih a ni lova kum khaw daih a ni. John Calvin-a chuan Dan hi tih danglam thei ni lova ringtu ten an zawm tur a ni, a ti tawp mai. Billy Graham, kan evangelist khawvelin a kan nei ropui ber chuan tian a sawi, Pathian dan hi a hlui ngai lova, ringtu te nun kaihruaitu atan Pathianin a pek a ni a, ringtu tin mai te chuan Pathian dan chu an zawm tur a ni, a ti. Kraws khan dan hi a bo thei lo a ni tih a nem ngheh bawk si chuan Bible-ah hianin Kraws khanin dan a ti bo tih te pawh kha kan hmu bawk sia eng emaw a awmzia ni ta ang le? Kolosa bung hnih chang 14 chuan Batna lehkha thupek a ziak, Kan chunga awm min dodal thina chu a thai bo tawh si a, chu ngei chu Kraws-ah khen behin a la kiang ta a. Eheu! A va chiang ve! Kraws-ah khan dan chu a la kiang a, a kheng bet a, Kristiante tan a ngai tawh lo a ni lo maw? Marawh chu nau duh tak, helai hi kan hmuh ṭhelh fo ṭhin. Thuthlung hlui hunah chuan miten Isua Krista Mesia lo kal theihna tur a lo kal tur entir nan Pathianin biakbuk rawngbawlna a pe a, ran thisen hlan tur a ni. Puithiam te an awm a, kut ni te chawlh ni hrang hrang te an nei. Chung zawng zawngin a a rawn entir chu enge kan tih chuan Kraws a ni. Isua Krista kha Kraws-ah khenbeh a ni a, a kin ta an tih chiah mai khanin khang rawngbawlna, ceremonial, kut ni leh khang an chawlh ni leh khatiang an dan leh dun zawng zawng Isua lo kal tur entirna atan an lo hman thin chu a tawp ta a ni. Paula chuan khati hun laia Juda te khan an la hmang zui zel amarawh chu Isuan Paula chuan a hun tawh lo kha kha Isua lo kal hma a lo kal entirna tur a ni a, hei hi a tak a lo thleng tawh a ni a ti. Chuvan Kraws-ah khanin khang zawng zawng kha tawp a, Isuan Kraws-ah thia a kin ta an tih chiah mai khan Hmun thianghlim leh thianghlim ber daidangtu puan chu kut ni loin a chung lam atang rawn pawt thlet ta kawk mai. Chu chuan i ngen tir kan tih chuan rawngbawlna, khalai biakbuk rawngbawlna leh a behbawm zawng zawng chu a tawp ta tih a rawn entir a ni. Chuan Bible-ah hian dan chi hnih a awm a. Pakhat chu Pathian dan, thatna dan kan ti a, pakhat erawh chu Mosia dan an ti a. Chuan Mosia dan chu Pathianin Mosia hnenah a pek a ni a, Mosia ziah a ni a, a lehkha ziah a ni a, biakbuk ah thuthlung bawm a sirah an dah ve a ni. Khami dana kha eng dan nge ka tih chuan Biakbuk rawngbawlna leh a kaihhnawih zawng zawng dan kha a ni. Amar chu Pathian dan, thatna dan kan tih chu Pathianin a kut zung tanga lungpheka a ziah a ni a. Lehkha mai a ziah ni lova lungpheka ziah a ni a. Biakbuk a chhungril berah thuthlung bawm an ti a. A chhungah chuan dahin a awm a ni. Hei hi Mosia, he Mosia dana hi Isua lo kal hma zawng a hman tur a ni a. Galatia bungthum chang 14 chuan tihian kan hmu. A nih loh leh engtizia dan chu awm nge ni? Mosia dan chu eng atan nge ni le? Bawhchhiat nei sual a nih ti lang fiah tura Thutiam belhchhahna a ni a, a belhchhahna a nih chu. Thutiamin chi thlah a tih lo kal hma hman tur van tirhkohte hmanga palai kuta a pek a ni, a ti. Chu chiah chu a ni, Kraws-a khenbeh a awm ta chu ni. Kalvari tlang kan an thlir a. Marawh chu hemi Kalvari tlang kan an thlir hian miten dan thil tia thiam channa a awm thei em mi? Dan thil tih hian chhandam a nih thei em mi? A chhanna chu hnai lo ve. Amarawh chu nga ta nge dan hi a awm ve tlat si niang le? Galatia bunghnih chang 21 ah chuanin Hetiang hian kan hmu a, dan avanga felna a awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni ang. Dan kan zawm avanga felna emaw chhandamna kawng a awm chuanin Krista ropuina Lalpa kha Kraws-ah a thih reng reng a ngai lo a nih chu. A ni le dan chu eng emaw pawimawhna lo ni ta ang le? a pawimawh ta lo em mi ang? Rome bungthum chang 31 ah chuanin, A ni leh rin avangin dan chu engmah lo ah kan siam em mi? Paula chuan, Hnai lo ve. Dan chu kan ti nghet zawk a ni, an ti a nih chu. Rinna chuanin dan chu kan ti nghet zawk a ni, a ti. A ni leh, dan chu eng atan nge ni ta ang? Rinna in dan kan ti nghet e kan ti a, dan chu eng atan nge ni ta ang le? Rom bung thum chang 20 ah chuan dan avangin sual hriat famkimna a lo awm ta si a. Paula chuan heti hian a ti, Dan hian rukruk hi sual a ni ti lo sel chu rukruk hi sual a ni tih ka hre lo vang a ti. Dan hian uire hi a sual a ni ti lo sela uire hi sual a ni tih ka hre lo vang, kan hre lo vang a ti tawp mai ni chu. A ni le, dan chu hetiang hian kan hmu a, Krista a Rom bung sawm chang lia chuan Krista chu a ring apiang te tan felna an hmuh theihna turin dan ti bangtu a ni an ti a nih chu. A va han chiang leng lawng em! Krista kha dan ti bangtu a ni ti na na dan hi a la awm han tih tang mai te chu thil dik a ni thei dawn em mi? Marawh chu nau duh tak, ngun takin lo chhut teh. Krista khan dan a ti bang ti ta sela, uire te ruk ruk te tualthah te i sual a ni ta lo kan tihna em miang le? Hnai lo ve. A nih leh Krista chu dan ti bang tu a ni a nih theih dan chu engti kawngin nge a awm niang le? Dan ti bang han tia kha a sap tawng chuanin end an tia dan tawp kan ti mai ang chu. Dan tawp rawt chu Isua a ni. Amar chu a tawngkam bul zawk te kan zuk en chuan ti tawp an ti leh a tawp ber han tih lai tak mai a kha a Greek tawnga tanga kan zuk en chian chuanin Isua Krista hi dan goal a ni a tih dan lo ni tlat. Ti tawp, ti bang han tih chiah mai a kha a goal a nih chu. Football kan uar khawp mai Mizoram-ah. Mizo te India rama min pho langtu atana kan hmanraw pawimawh ber pakhat a tling hial tawh awm e. Football khel ten an tum ber mai chu ball an pet tak tak an tum ber mai chu goal va khung kha a ni ringawt mai. Goal an khung chuan an lawm em em a, an hlim a, an lam a, kha kha an tum ber a ni. Dan hian enge ni a goal ve niang le? A goal ber chu Isua Krista a min khalh luh hi a ni tawp mai. Galatia bung thum chang 24 ah chuan, Chutichuan rinna vanga thiam chan kan nei theihna turin dan chu Krista hnen lama min kai hruaitu a ni an ti leh a nih chu. Krista lama min kai hruaitu han tih lai tak mai min kai hruaitu an tih tak mai kha a sap tawngah chuan school master an ti a. School master te Paula te hun lai khanin zirtirtu a ni lova, naupang in atanga school thleng a hruai thin tu te an ni. Vawinia hian naupang in atanga school thleng a hruai a taxi a phur thin te pawh an awm thin. Khatiang ang kha school master an ti a nih chu. An chhiahhlawh te maw khang lai khan slave te pawn sal te pawn nei aniang chung te chuan in atangin School thlengin an hruai thin a, a chuan chutiang chiah mai chuanin rinna felna kan neih theihna turin Pathian dan hianin Isua Krista min hruai thleng, min hruai thlengtu a ni an ti a nih chu. Rome bung sawm chang li nen khan a inang khawp mai ti rawh u. A nia dan chu engtin nge Krista lama min kaihruaitu a nih dan tak mai chu hetiang hianin lo en leh ta ilangin Jakob-a bung kha chang 22 nga chuanin hetiang hian kan hmu a, Nimahsela, thu ngaithlatute mai ni lovin zawmtu lo ni zawk rawh u, tu pawh thu ngaithlatu nia zawmtu ni si lo chu mit mi darthlalanga pianpui hmai ngun taka in en chu a ni. A kal bova mi engang nge a nih a intheihnghilh nghal si thin, a ti. Darthlalang in tinah kan nei theuh awm e. Paula te hun lai darthlalang kha chu kahpathir a brass nawh tlet mai mai kha a nia, darthlalang a inhmu riau ruau a fiah lo khawp mai. Mah chu vawiin nia keini darthlalang hi chu kan nih ngai ngaiin a aia fiah zawkin a lang maw chu tih mai tur a ni. A chuan huanah te hna kan thawk bawrh bawrh a, kan han kan lo hawng a, kan han in en a, kan hmaiah chirh kai te bawlhhlawh kai te kan han hmu a, chumi kan hmuh ve leh darthlalangin kan nawt fai lo. A mar chu kan bal, kan hmai bal lai te kan han hmuh chuan a silna tur tuiah kan kal thin a ni ti rawh u. Miin Pathian dan a en hian bawhchhetu misual an ni tih an hmu thin. Chutiang ang chu kan ni thin a ni tiraw. Dan kan han in en a, ru suh a ti. Ruk ka ruk chuan e, misual ka ni tlat mai a kan ti. Misual kan nih chuanin dan khan min ti fel thei si lo, enge kan tih tak ang? Sual silfai theihna pan kha kan tih tur a ni ringawt mai a ni. Chumi kan sual silfaina tur chuan Kraws-a Isua thisen chauh lo chuan min silfai thei lo. Mite hian Hurit ah hian eng nge rit ber ang aw an ti thin. A Mizoram thingtlang a awm te chuan chiang tak mai kan hriat chu buhchek te kha a ni. Mizo pa hnathawh chuan lo va leh buh chhek hi hrehawm ka tih pawl tak a ni a, buh kan chhek tauh tauh mai a, tleirawl te kan ni a, a phur tlem nih kan hreh bawk che tin hnih leh chan ve dawn dawn kan phur a kan kal tawng tawng mai. Amah chu kan kalpui ten an zir viau chuan a rit pawh kan hre lo kal kawng kha tawi mah mah zawk thin. Kan rit phur zawng zawng a rit ber mai chu enge ni? Sual phur rit hi a ni. Misual kan ni tih kan inhriat a, a silfaina panna chang kan hriat bawk si lo chuan chu chu a ni. Mahni intihhlumna te, beidawnna te, rilru natna te hren tam bertu chu ni. Aw vawinia hian chutiang ang dinhmun tawng te chu kan awm thin em? Isuan, Nangni phurit phur te u, ka hnenah lo kal la, chawlhna ka peng che u, a ti. Aw Isuan chawlhna a pek hi chu a hahdam a ni. Rilru zawng zawnga thlamuanna leh hlimna famkim a ni tlat mai. A nin a ngaihsak si chu a, a ti. Isua hian min van ngaihsak tehlul em? Chuvain kan sual, kan bawlhhlawh zia danah kan in in en a, kan an in hmu a, beidawng mai tur kan ni lo. Min ngaidam theitu Isua kan nei a ni. A bawh, kan bawhchhiatna zawng zawng min ngaidam a, Bawhchhe lo ang hmiah mi felah min chhiar theitu chu Isua a ni tlat mai nih chu. Paula chuan Krista hmangaihna in min tir lui a ti. Galatia bung hnih chang sawmpakua leh hnih sawmhnih ah chuanin Krista hnena khen peng ka awm ta, nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni. Tin ti, tunah tisa ka nung hi rinna nung ka ni. Pathian Fapa min hmangaih a, Ka aia inpe inpe turin na chuan a ti ang chu. Paula chuan, Krista hnenah khen peng ka awm ta, mahse ka nung tlat. Keimah erawh chu ka ni tawh lova, Krista keimah nung zawk a ni. Engatinge khati e hma a inpe? Engatinge khati e mah mahni kut a hna thawk a, a rawngbâwl a han awm a, a duh zawng tih te kha chawtui berah a neih theih tak mai niang le? Krista amah a nung tlat e chu. Krista hmangaihna-in a ni chu a tir lui a, a thinlungah Krista chu a nung tlat mai ni. Isua a hmangaih vangin a thuzawm chu nuam a ti. A dan te chu a khirh si lo. Hei hi hmangaihna ni amah thupek ang zel tan awm hi ti Johana thawmhnih chang rukah chuanin Johana bung 24 21 ah chuan tu pek a tu pawk a thupek te nia zawm chu mi hmangaihtu a ni. Aw Johana thawnkhat bunga chang thumah chuan Pathian kan hmangaihna chu hei a ni, a thupek kan zawm hi a thupek te chu a khir si lo va, a ti. Johana bungriat chang sawmah chuan tin Isuain helaia hmeichhia a uire lai an man, den hlum mai an tum, Miten an hual vel. Isuan, Isua hnenah an rawn hruai a, engtia tih tur nge an ti? Isuan sualna nei lo chuan veng hmasa rawh u ti. Chuan Isuan an kun a thil a ziak a, an dak chho a tumah reng an awm ta lo. Ah chuan Isuan hmeichhia, tumah demtu che khan awm ta na nge a ti. Ah chuan awm ta lo an tih khanin Isuan kei pawhin thiam loh ka chan tir lo va che. Kal la, tun hnuah tisual leh tawh suh, a ti. Aw, kha nula kha Isua hnung zuitu rinawm tak a dam chhungin a lo ni ta, a van ropui em! Hmanni chu damdawi lei turin Lai Civil Hospital kawt pheiah khian ka kal a, Civil Hospital peng thlen hma lawkah khianin ka scooty chu kawng sirah kan dah a, damdawi inah damdawi zawtnak kan lut zawk a. Chutih chhung chuan ka scooty chungah khanin lehkha an lo bel hman a. Ka nen chuan man i nia, a i chawi ngai an lo ti ta tlat mai dan pawh chhia ka ni ta der mai. Ka rilru khan a em em mai a, khatianga Dan bawhchhia a lei han chawi em tur khan chuan engmah ka ti ka la hre ngai lo. Police pa hnenah chuan aw ka awm rei lo asin, ka kal zawk a nia kan ti a, kei chuan engmah ka ti thei lo, hei ka ziak fel vek tawh a, office lama in report dawn nia a ti. A chuan a tuk lamah chuan pawisa ka rem si lo, a tuk lamah chuan office lamah chuan ka va kal a, A zanah pawh khan kan har apiang khan ka ngaihtuah ka rilruahna vang vang reng mai ni. A tukah kan kal vang vang office ah chuan ka vawi khat luhna a ni a, tumah hmelhriat ka nei lo. Ka hmuh hmasak ber hnenah chuan hei engtia tih tur nge kan tia kan hrilh chuan he hei Dani pawh chhia nih hi i chawi a ngai a ti. A sawi fel theih dan awm em? A heng ziak fel vek a, sawi ngaihna awm lo. Sawtah counter ah sawn va pe ringawt mai rawh, a ti. Marawh chu a ngawi rawh, officer te hi biak tur an awm lo maw? kan ti a. Ah chuan kan ngen ngawl deuh a, an zing officer pakhat kha kan bia a, ka pu hei upa lam kan nia kan ti ka insawi khawngaihthlak deuh a. Ah chuan hei ka damdawi lei chhung Zawk in hetiang hi nia kan tia kan sawi chuan ani chuan he khawimawi lehkha tia lehkha kha an la min en vang vang a, ka pu i chawi lo vang a, amarawh chu tun hnuah fimkhur tawng che an ti anih chu. Ka lehkha kha la a pawt chhia paih nghal hmiah. Ka va han lawm teh lul em. Chuta tang chuanin scooty a ni emaw car a ni emaw ka park na tur reng reng helai hi park phalna a ni em tih chiang vak lo chuan ka park tawh ngai reng reng lo va. Helai traffic police te hianin min man leh ngai a nih chuanin ka hre lo ka hriat loh vang liau liau ka tihsual palh a nia. Ngaidam leh engem chu ka sawi thei lo. Amar chu Isuan a hnenah lo ki leh turin min sawm a ni. Jeremia bung 31 ah chuan, Hmangaihna tawp loin ka hmangaih che, hmangaihna in ka hruai haw che, ka din thar ang che a ti tlat. Hmangaihna tawp lo min hmangaihtu chu Isua a ni. Chu chuanin Traffic Police chuanin a hmana kan ngaidam tawh che a tiin ngaidam theih loh a ni maithei. Amaro chu Isua hnenah chuan kal la, va kal leh thin tur kan ni. Petera khanin engtia zing nge kan ingaidam ang vawi sarih a tawk em? Isuan vawi sarih 70 a ti. Vawi sarih, vawi 70 chu a tam khawp mai 490 chiah a la ni. 490 hi kei chuan ka cross daih tawhin ka hria. A ni leh 490 kan cross tawh ni si chuan enge maw awmzia niang le? Number sarih Pathian number, number famkim a ni a, chu chuan enge an tir kan tih chuan Isua hmangaihna hi tawpin ta e nei lo, unlimited a nih chu. Amar chu hlauhawm lai ber chu kan sual hi ngaia kan nei anga kan tih nun kan tih nun hian chuan ngaihdam dil duhna thinlung pawh kan nei lo a, kan sual ta tih pawh hi kan hre tawh lo thin. Chu chu a ni Thlarau Thianghlim sawi chhiatna a tih. Chu lai chu hlauhawm lai ber a ni. Mar chu vawi eng zat a tam pawh ni se, i sual leh ka sual englai pawhin kan sim duh phawt chuan min ngaidam thei a van ropui teh lul em teh. Paula chuan Pathian hmangaihna hi min tir lui a ti. Tunlai missionary ropui tak tak an tam khawp mai a, David Livingstone a hi England ram a mi a ni a, 1873 a thi a ni. Africa ram thimah a kal a, a chanchin hi lehkhabu te ka nek a chhiar thin a, a inpekna sangin ka ngaisang khawp mai. Tungkhat chu sakei pak nen a zuan a, a pawt darh mai dawn a maw tih tur a nih laiin a thianpan a lo kap hlauh a, a nunna hliam tuar mahsela chhan himin a awm a ni. Tiang khanin harsatna tam tak a kal tlang a, London ka kal tumin Westminster Abbey an tia khuanin David Livingstone-a thlan a awm an ti a, hmuh hi ka chak em em mai, hmuh tumin kawng gate bulah ka va kal a, a luhman lah chu Pound 15 lai a lo nia, 80 an pun tir chuan sang chuang daih a lo ni mai si a. Mara chu kan lut ta a, lal ropui tak tak thlan hlir mai kha lawm khup mai ka kal ka kal a, a tawpah chhuatah hian David Livingstone a hming leh thih kum a lo awm ve pa. Mara chu khalai hmunah a hming han dah ve hrim hrim a kha missionary mai ni si chu a ropui ve hle a ni. Tumkhat chu David Livingstone-a chu London-ah Africa ram atangin a han hawng a. Biakin lian taka thu a sawi a, a thusawina chuan ti hian a sawi a ni, Miten inpekna hi a nasa em mai. Doctor i nia, London ah hian i doctor nihna khan practice la, nuamsa takin i khawsa thei tur an ti. Amaherawhchu David Livingstone-a chuan, Ka chhandamtu, lei leh van siamtu, he khawvel a lo kal a ka sual tan a thi tan hian engmah ka tan a tan inhlanna ka nei lo. A rawngbâwl Africa ram thima ka kal hi ka tan van neihna a ni e an ti a nih chu. A van ropui em ti lo. Nang leh kei hian Isua Krista rawngbâwl hi phur i ta nge kan neih van neihna ah kan ngai. A duh zawng a awm hi kan chawtui ber a ni ve em? Paula chuan Krista khenbein Isua chuan khenbein ka awm a ti. Amah chu ka nung a ni. Amah chu keimah ka ti tawh lo, Krista keimah nung zawk a ni a ti a nih chu. Hian Krista hmangaihna min tir lui. A duh zawng a awm hi amah hmangaihtute chuan nuam an ti, hlimawm an ti, vanneihna ah an ngai zawk a ni. Nang leh kei hian vawiinah hian Isua hnungzui hi vanneihna ah kan ngai ve thei dawn em? Pathianin malsawm hreuh che rawh se. Fel lohna ka tlin lohna zawng te ka chungah hian an awm reng fo thin. Do tuma ka tha tih chak tumin ka ding a mahse ka ding ngil zo lo. Kawr ruam thuk a ka pil mek lai. Van lawm lo hawi a nang au che in. Mang ang takin min chhan rawh ka pil mek. Tia in ngaitlawmin i ke ka vuan. Mahse he bung hmang thinlung hian Lalpa duhthlang tur dik chu hre mahsela thlan loh tur kawng lam a min hruai si thin. Lalpa i mi nih har ka ti thin. Tu hriat lo in mittui a lo luang. Ruma dang ka zawn leh lai che in. I kianga hahchawlh i lo phal leh thin. Hun te liamin ka hlat leh si thin che. Mahse he bung hmang thinlung hian Lalpa duhthlang tur dik chu hre mahsela thlan loh tur kawng lam a min hruai si thin. Lalpa i mi nih har ka ti thin. Mahse nang chu ka lam i lo hnai a, muangin lo chawl la ka ang chhunga. Ka hnar thei lo che ka ta i ni si. I lamah ngei ka ban phar la tiin. Mahse he bung hmang thinlung hian Lalpa duhthlang tur dik chu hre mahsela. Thlan loh tur kawng lam a min hruai si thin. Lalpa i mi nih har ka ti thin. Lalpa i mi nih har ka ti thin. Lalpa i sangaina ka ngaihtuah chang hianin i hnen chauhlawm thusawi ka patna sat siamin hriattir leh thin.